Vawiinah chuan The Westworld movie kan en chhunzawm leng a. Episode hmasa khan Sumo-in Rulai a beih thu kan thlir ho tawh a. Rulai chuan lo bum ve zelin Sumo-i chuan a khawih fuh thei lo a ni. Rulai chuan a pumah lo hnek a, Sumai chu thinrim zualin a aia nasa in a beih chhunzawm leh nghal bawk. Mahse a la khawih fuh thei chuang lo a, Sumai chuan dawh thei tawh loin a fighting spirit chuan a hneh tan a, a theihtawp chhuahin a beih chhunzawm leh nghal bawk. A thinrimna chuan Sumai chu ti chak zual mah se, a fimkhur loh phah a. A hnuah a chakna zawng zawng hmangin a move chak ber pakhat a hmang a. A chem pahnih chuan Rulai chu a vawm a ni. Rulai chuan lo bumin Buddha light shield technique hmangin a lo inveng a. Chemte chu Sumai lamah chuan thlawk let lehin beidawn mai mai a tum lo hle a. Mahse Rulai chuan a kut lo man sakin awlsam takin a lo khawih fuh thei a ni. Rulai chuan hnek tumin Sumoi chu a pan leh nghal a. Mahse tawp leh thutin Rulai chuan Sumoi chu bei tak tak a lo tum lo hrim hrim a. An inbeihna chu thil zirtir nan Rulai chuan a duh vang a lo ni. Asura te thinrimna chuan Sumoi chakna chu nasa taka tihpun thu a sawi a. Mahse chutih rualin Sumoi chuan a dawhtheihna leh ngaihtuahna fim a hlo a. Rulai chuan awlsam takin a chak lohna laiah a khawih fuh phah theih thu a sawi a ni. Rulaia'n thil zirtir a duh vang chauhin a lo bei let tih Sumoin a hriat chuan mak a ti hle a, a thinrimna pawh chu reh tanin Rulaia thil zirtir hrang hrang te kha a hre chhuak a. Rulaia chuan a chem chu chhar sakin Sumoin a chipuite tanpui a duh chu thil awm tak a nih thu a sawi a. Mahse tunah rih chuan inbengdai phawt tur leh thil ho mai maia a hun a khawh ral chuan a chipuite chuan an tawrh hnem phah mai mai thu a sawi a. A chem chu pe letin Sumoi pawh chu a inngaihtuah fim leh thei a ni. Chutih lai chuan Sumoi pa Mad King kha a ramsa chungah chuangin a rawn thlawk thla ve a. An pahnih chuan lungawi loh hmel taka rawn enin a rin ang ngeiin Rulai chuan Sumoi chu a lo venhim theih thu a sawi a. Mad King chuan a fanu Sumoi chu rawn kir leh vat turin a hrilh bawk. Sumoi chuan thlan tur dang a neih loh avangin a pa chu han zui a tum a. Mahse Rulai chuan lo chelhin Sumoi chu a zirlai a nih thu leh a let leh hun tur pawh a kutah a inngah thu a lo sawi ve a. Chu chuan Mad King chu ti thinrimin Asura te thil tihah midang an lo inrawlh ve chu a pawm thei lo a ni. Rulai chu a bei zui nghal a. Mahse Rulai chuan Mad King chu insualpui loh hram a duh a, a chhan chu an inbeihna chuan an indona chu a tihpun lun theih vang a ni. Mahse Mad King chuan a va pan leh nghal a, thlan tur dang a neih tawh loh avangin a lo inring ve nghal a ni. Mahse Mad King in a rawn sah hma chiah chuan chung lam atang tiang lian tak hi a rawn tla thut a. Monkey King kha a rawn thleng a lo ni. Mad King chuan tunge nih a lo hre mai lo a, Sumo-i leh Rulai pawh chuan mak an lo ti hle. U Kawnga chuan Monkey King a nih thu leh a nihna dik tak, hmeltha taka a inthlak danglam leh tawh thu a sawi a ni. U Kawnga chuan Mad King chu tinin an lo sawi lawk tuang chiah khan bei tura a rawn kal thu a sawi a. U Kawnga a tet lai khan Mad King chuan tha taka inzir tur leh a chak deuh hnua rawn cho tha leh turin a hrilh a. U Kawnga chuan a taksa a neih let leh tawh avangin a chak tawh hle thu a sawi a ni. Mad King pawh chu lo inring ve nghalin an inbei ta a ni. U Kawnga chuan na takin bangah va hnek chilh thei a. Mahse Mad King chuan hliam chhe te mah neih phah loin a hma aiin a chak zual phah zawk a ni. Mad King chu rawn thutak tanin an inbei leh a. U kawnga chu a lo la uang hle a, Mad King-in a chakna tak tak a hman theih nan a chhaih kawi mai mai a ni. U kawnga chuan a clone thenkhat siamin Mad King chu an beih rawn a. Mahse a hnu lawkah Mad King chuan awlsam takin a hneh vek thei a ni. U kawnga dik tak chuan a hnung lam atang a tiang chuan na takin a zuk hlap a. Mahse Mad King chu a awm ngaia lo la awm rengin na ti hmel pawh a pu lo a, U kawnga pawh chuan mak a ti hle a ni. Mad King chu thinrim zualin U kawnga chu a bei let ve leh tan a. Mahse, U Kawnga chuan a lo hlau lo hle a, a chakna tak tak hmang mai mai tawh turin Mad King chu a hrilh a ni. Mad King chuan thinrim hmel tak hian a move chak ber pakhat a rawn hmang a. Thil bial lian tak hi rawn siamin a chhungah chuan pressure a nat em avangin Mad King tih loh chu tuman che thei lo a ni. Muangchangin Monkey King chu a va pan a, U kawnga chet ranna chu chu hmunah chuan a hman tlak loh thu a sawi a ni. An inbei lai chu Rulai leh Sumoi chuan uluk takin an lo thlir a. Sumoin a pa chak zia a hmuh chuan mak a ti zawk a, Asura lal dangte pawhin a pa power chu an dawl zawh a ring lo a ni. Rulaia chuan U Kawnga pawn a chakna tak tak a la hman loh thu a sawi ve thung. Mad King chuan U Kawnga chu a sat fuh thei a, na tih hmel takin U Kawnga chu a lo awm bawk. Mahse a hnu lawkah U Kawnga chu a rawn nui leh a, a taksa chu chuti mai maia tih chhiat theih a nih loh thu sawiin zawng lian taka a insiam a, Mad King magic chu a hnek chhe vek thei a ni. U Kawnga chuan intithei takin a tiang chu a vai kual vel a, hliam engmah neih phah lo a ni. Mad King pawh chuan mak a ti hle a, chu chu U Kawnga chakna dik tak a ni tawh em a zawt a ni. Mahse U Kawnga chuan tun tumah khan a chakna za a sawm lek a la hman thu a sawi a. U Kawnga chuan Mad King chu a chakna dik tak hmang mai mai tawh turin a hrilh leh a ni. Mad King chu thinrim zualin U Kawnga chu a va bei phei leh a. An inbei lai chu hmuhna man lo tiin Mad King chakna chu tlem tlemin a pung zel tih an lo hre thei a ni. Mad King pawh chu a uang mai mai tawh lo a, a move chak tak pakhat Asura Slash hmangin U Kawnga chu a bei leh a. U Kawnga'n a hmuh chuan a lo phur hle a, tlawm mai mai a tum lo a ni. A move chak tak pakhat hmang vein a tiang chu chung lamah a vawm chho a, tiang lian takah hian rawn changin Mad King Magic chu a zuk su let a. Golden Staff tam tak chu rawn tlak belh lehin Mad King Magic chu an rawn deng a ni. Rulaia'n a lo hmuh chuan an chakna tak tak an hmang tan dawn tih a lo hre thei bawk. Mad King chu thinrim zualin U Kawnga tiang chu a lo sat chhe zawt zawt a. Mahse U Kawnga chuan a sir lam atangin na takin a rawn hlap leh a ni. Mak tak maiin Mad King chu awlsam takin a rawn tho chhuak leh a. U Kawnga chuan tang deuh tura lo hrilhin an inbeih chhunzawm leh nghal bawk. An energy chhuak chu a chak em avangin Rulai chuan Sumoi chu hmun him lam a lo panpui a. U kawngan a tlawh fuh thei avang chuan Mad King chu a thinrim zual hle a. A move chak tak hmangin U kawnga chu a bei leh a. A aura chu a chak hle a ni. Mahse, U Kawnga chuan a lo dang let leh thei hram a, Mad King Aura zam vel te chu a kiam nghal duak bawk. U Kawnga pawh chuan chuti tak chuan Mad King chuan a daih rei ang tih a lo ring bik lo a. Mad King chuan van a beih hmain U Kawnga chu a thah hmasak phawt tur thu sawiin an inbei leh ta a ni. U Kawnga chuan a kaisa ah lo petin Mad King chu a khawih fuh leh thei a. U Kawnga chu a phur zualin inbeih chu nuam a ti hle a ni. Sumo in a lo hmuh chuan mak a lo ti ve hle a, Monkey Demon mai maiin chuti taka a daih rei chu a awih thei lo a ni. Mahse a ngaihdan chuan a pa chu a la chak zawk fe tho a. Rulaia chuan a chak zawk tur sawi nan chuan a la hma lutuk thu sawiin an inbeihna chu uluk taka en tur leh zir chiang turin a hrilh a ni. Chutih lai chuan Mad King chu a lo la chak telh telh a. A ngaihtuahna chu tifimin Five Sense of the God of War an tih chu a hmang a. Rulaia'n a lo hmuh chuan U Kawnga chu a hlauhthawnpui hle a ni. Mad King chuan U Kawnga chu bei leh tanin a hmaa a lo chet dan thin atang khan U Kawnga chet leh dan tur chu a hre thei a, a chan tha zawkah a tan theih phah a ni. U Kawnga pawh chuan chiai hmel a pu tan a, Mad King chuan a Five Sense of God of War chu U Kawnga chuan a tlanchhiat san thei loh thu sawiin a chet dan engkim chu a hriat vek thu a sawi a, thinrim takin a beih chhunzawm leh ta a ni. A beihna force chu a nat em avangin U Kawnga chu a tawlh let a. A force chuan an awmna pumpui chu a effect vek avangin Rulaia chuan sumawi venhim nan a magic a lo hmang ve a ni. U Kawnga chuan a tiang chu vawm chhuakin Mad King magic lo dan nan chuan a hmang a. Mahse a tiang chuan Mad King magic chu a dan rei theih a ring lo a ni. A rin ang ngeiin a hnu lawkah Mad King chuan a rawn ti chhe thei a. U Kawnga chuan thlan tur dang a neih tawh loh avangin amah a Eternal Fire chakna awm chu a hmang ve tan a. A power nen chuan inzawm khawmin zawng lian taka a insiam leh a, thinrim takin an inbeih chhunzawm leh ta a ni. An inbeihnaah chuan an thu tak tak em avangin Rulai chuan a magic hmangin ṭhelh a lo tum ve a, mahse an thinrim tawh em avangin a ṭhelh mai thei lo a ni. U Kawnga chuan Mad King chu a hnek phei zawt zawt a. U Kawnga hnek chu a nat em avangin Mad King chu a che tha thei tawh lo a, a ka atang thi a rawn chhuak bawk. Mahse chu chuan Mad King Fighting Spirit chu a ko chhuak ve tan chauh a, a taksa atang chuan eng mak tak a rawn chhuak bawk. Kum za tam tak chhung Mad King chuan chutiang taka tan ngai a siamtu. tumah a insualpui tawh lo a ni. Milian tak pakhat hi a magic hmangin a rawn siam chhuak a. Chu thil chuan U Kawnga chu a bei zui nghal bawk. U Kawnga chuan na takin chu thil chu a lo vaw darh thei a. Mad King chu na takin a thlawk let lawp a ni. Mi tam tak tan chuan thihna tham a ni a. Mahse Mad King chu a chak em avangin a nat poh leh a chak belh zel a. Aura chak tak hian rawn hualin hliam engmah la nei chuang lo a, a hma aiin a rawn chak belh zel a ni. Mad King chuan muang changin Monkey King chu a rawn pan a, a fighting spirit chu control zo tawh loin a thil duhawm chhun chu U Kawnga thah chauh chu a ni. Rulaia leh Sumai chuan uluk takin an lo thlir a, Rulaia chuan an inbeih chhunzawm zel chuan an pahnih chuan an tawrh ve ve theih thu a sawi a. Chutih rualin an pahnih chuan hmalam hun atana mi pawimawh tak ve ve an ni bawk si a ni. U Kawnga chuan puithiam leh Eternal Fire a venhim a la ngai a. Mad King chu Pathiante leh Asura ten inremna an neih theih nana mi pawimawh tak a ni ve bawk a ni. Chu thu sumo in a lo hriat chuan a chem nen chuan a zuang chhuak a, an inbeihna chu tih tawp a tum a ni. Mahse a va thelh tumna chu eng atan mah an lo ngai tham lo a. Mad King in thil dang engmah ngaihtuah lo a, U Kawnga beih nana a power sah chhuah chuan Sumoi lam chu a rawn pan a. Sumoi chu lo indang hman mahse na takin a thlawk let lawp tho a ni. Rulaia chuan Sumoi chu a lo veng nghal a, Sumoi chuan na a ti hle a ni. Sumoi that leh that loh ngaihven chuan U Kawnga chu a rawn kal a. Mad King pawh chu chawlin Sumoi hnenah chuan engati nge an inmal beihnaah a rawn inrawlh ve zawt a. Asura te dan pawimawh ber a bawhchhiat thu hrilhin chu chu ami Pathian ten an lo zirtir che tiin a zawt a. Sumoi chu rawn tho chhuakin a tawng ve hma chuan Rulaia chuan a lo dang a. Thil thleng chu a thiam loh a nih thu leh Sumoi chuan Asura te dan bawhchhiat a tum loh thu a lo sawi a ni. Sumoi chu rawn tawng chhuak vein Asura te chuan zaawmna vang chauhin anmahni leh mahni an inthah thin thu a sawi a. Chuvangin Asura te chu an chak tur anga an chak lo phah thu a sawi a. Asura tana mi tangkai tak ni tur tul loa an thih thin vang a ni. Sumoi chuan Rulai bula la awm a duh thu leh a zirtirna la dawn a duh thu a sawi a. A thusawi chu Mad King pawh chuan mak a tiin thil tam tak ngaihtuah hmel a pu a. A ramsa thlawk thei chungah chuan a han chuang a, Sumai chuan indo chiah ngaihtuah lo a, a hriatna zau zawk theih nan vanramah chuan a la awm rih deuh tur thu a sawi a. Mad King chuan engmah sawi loin a thlawh bosan zui bawk. Mad King chu mi tawng tam lo tak a ni a, a tul hle loh chuan thil a sawi ve mai mai ngai lo a, Sumai chu a kawng duh thlan zawh tur chuan a kalsan ta a ni. U Kawnga chu mihringah a insiam leh a, Rulaia hnenah chuan intithei takin a hun taka a rawn thlen thu a sawi a. Asura ten Pathiante an beih mek avangin Pathiante chuan a puihna an mamawh em a zawt a ni. Rulaia chuan U Kawnga chuan pui a duh tih a hriat thu a sawi a, mahse Eternal Fire a venhim chu a pawimawh zawk thu sawiin Puithiam bulah zuk let leh zawk turin a hrilh a ni. A puitumna a lo hnawl avang chuan U Kawnga chu a lo lungawi lo deuh a. Mahse Rulai chuan lo beng daiin Pathiante leh Asura te buaina chu a kuta awm a nih thu a sawi a. U Kawnga chuan a mamawh phurhna bik hlen chhuah tur a neih thu a sawi a ni. U Kawnga chuan lungawi vak loin a hnua lo ko leh pawh ni se a rawn kal tawh loh tur thu a sawi a. Rulai te chu kalsanin episode 33 chu a tawp ta a ni.